chỉ bay ule cái chân là cái lâu lo mà chịu với in chú Theihai pickle con ron Siam đó na Theihai hi con silphaya con shu hul lệ veka thì hianin con lâu chân đó na ni chân đan khá chú mà ni duang tiết tiết khá nin a chân thea Theihai hi kezi khat vel con ron Siam đó na ni heti anga con ron Siam dan tur ang the kan ron Siam dan tur ang hi chuan Theihai hi kum khat kum hnia po hianin a chelawani a pickle hi hian kan lo chan zo ta a kan Theihai po ti hian thlangra kan da a nisa kan lo pho don ani darkar thuma tanga darkar li bor vel hi kan lo pho don ani nisa kan lo pho ang heti hian kan Theihai po darkar li kan lo pho to a chuan ti hianin khengkuma hian kan da luta heta hianin ai eng chi hi fian hni ka tela achar hi chu aldeu ma se apoi lawa ama vong thatu ani ve wangin chi hi tel hnem po hi apoi mia lawani ti hian thadewin kan lo chaw pola hi darkar li tal hi chu chia turania a thei phei chuan zan khwa hi chia ilangin du thu samania te zan khwa kan lo chia no he kan Theihai po hi kan lo siam to don ani atui hi chitui te khati hian ron chhuak a hi chu apoi to lo ani masala kan tel ngal thei vek to ani dhania fennel seed an tam chi eng chi kha ni ta a purun sen chi chuanin methi jeera chili powder hing le vinegar tiang te kan hmang don ani a masala khanin dhania fennel seed an tam chi jeera methi heng te hi kan lo chok mui don ani hetiang masala kan man ang te hi ei chop dor lian a hianin a hmu thei vek ani hetiang lo po kha pickle masala ready made te po kha a man thei ani hi ti hianin kan lo chok mui dewanga kan da dayanga kan lo her don ani chuanin hemi a hianin purun sen chi te kha kan chok mui ve deuh don ani hi chu kan her don lawa hetia tel top tur hi ani awangin chuanin kan Theihai po a masala kan lo tel to don ni hetiang han siam hian siam chung chu re ma se atlo em ani Theihai hi masala kan her dip kha kan zuk tela purun sen chi hing hi so ni vel ka zuk tel ani adu lo chuanin a tel lo theya atirim tui hi ka tia kai chuanin chili powder hi thir fian lian khat ka tele ai tam po kha tel thei thawani Theihai hi chi in kan chia to ama se masala vel kan tel kan piece ho kha khami kha zukti alve deuh tur khan chi hi tlem kan tel bel le don ani tian thadewin kan chaw polanga
ta hianin tel tak hi chuang mui lovin ti hianin ke chuanin ka tel top mea kha chu adu chuanin a chuan mui theia rim te hi tui ka tia chuan mui po hi trul ka telo ti hianin ka tel top mei zel ani pickle ka siam hi chuanin kha chu mani du dan ni se chuan heta hianin vinegar azuk vung thatu tur kha thir fian lian khat kha ka zuk tel ve ni ti hian thadewin kan mix anga ti hian lo in mix thato boka uma kan thun don ani glass hi ni theise du thu samane pickle siam nan chuanin arem chang lo ni pana poi chuang lo plastic anga te po khani asiam thei thawani chuan heta hianin purun var hi zunga borvel hi ka zutel don ani hei hianin achar hi atirim tui em mea purun var du tan chuanin kha chutel lo po khanin a thei thawa akara te khwang ka zuk da a Theihai ka zuk da le a purun sen ka da purun var ka da le a ti hian Theihai hi ka zuk da le don ani a phau chung te a chia chung te hi chu areya amaro chu atlo em a hete anga siam hianin pickle kan siam hianin tel hianin a khu ne tur ane hete anga ni hi chuanin pickle po hi a chemei mei lawa kan lak chwa don te hianin kan fem phur ve deuh hi chu anga ya fian hul te hi kan man anga ya hi ne kan pickle siam kha ti hianin nia kan lo pho don ani ni thum tal hi kan pho anga a Theihai te kha alo nip ve sot dona du chuan ti po hian a ei thei to a ni han pho khanin atui le zwala chuwang chuan ni thum vel hi kan lo pho don ani ka channel min lo clear saka wangin kalome